tin athova chutatang chuan Judai rama ale Jordan rala akalta a tin mipui ho te chu a hnena an ronin khom le a ti chuan ati dan pa nga in alo zirtir le a tin Farisai then khat a hnena an lo kala ama fianan mi in nupui mak athiang em ti in an zota tin ani chuan an hnena Mosian engtin nge thu apek cheu tin achanga tin an ni chuan Mosia chuan in mak na le kha ziakin mak aphal thina ni an tia nima sela isuan an hnena in thin lungkhau awang in asin chu thupek chu azia sak cheu ni nima sela leilung pian tir atang chuan anni chu meichia le mipa a siamani chumi awang chuan mipa in anu le apa akal san anga anupui avuanang ti chuan an pani chuan ti sapum khat an lo ni to ang chuti chuan pani ani to lova ti sapum khat ani to zok ani chuti chuan pathian in azom to chu mihringin then su se atia tin ina chuan azirtir te chuan chung thu chu ama an zot le a tin ani chuan an hnena tu po anupui ma a midang nei apiang chuan anupui chu a uire san ani po chuan apasal a thena midang anei chuan a uire ani bok atia tin ade atan a hnena no pangte te an ron hruaya tin zirtir te chuan an lo hawa nima sela isuan chu chu a hmuin alung ni lo em a zirtir te ho hnena chuan naupang te ka hnena hankal tir ula narsu pathian ram chu hetiang mi te ta ani si a ti tak mevin ka hril a cheu tu po pathian ram chu naupang te in alom anga lom lo apiang achunga an lu top lawang atia tin an ma ni chu akuang kwa an chunga akut ngatin mal asom sakta a tin kaltura achua lain mi pakhat alama alo tlana ama a thing thia a hnena zirtir tu tha chatua na nun na ka chan theinan engtin nge ka tiang ti in azota tin isuan a hnena enga tinge tha mi ti mi pakhat chau lo chu tu ma tha an om lo chu pathian ani thupek te chu isi alom tual that su uire su rusu dot in hek su bum su inu le ipa choi moi ro ti te hi atia tin ani chuan a hnena zirtir tu chung thu zong zong chu kanau pante ta ta ka zom thin atia tin isuan ama chu a ena a hmangai ta a hnena kong khat ila ba ke kalla inei apiang shalla pachia te hne na pero chuti chuan wana ro ineyang tin local la mizoyang che atia ama ero chu chung thu chunga chuan a hmel lo dur takhupa lungai takin akal bota a sumtam tak nei mi ani awangin tin isuan a en vela azirtir te hnena chuan sum nga te chu pathian rama lu avahar sadon em atia tin azirtir te chuan athu soi chu mak an ti hle a isua ero chuan achang le a an hnena nau te u sum ring te tan pathian rama lu avahar sa thin em mi hosa pathian rama lu a in sanghong se Siaw benga lu tlang a olzok atia tin an ni chuan mak an tin sa em ema a hnena ani le
tunge chandam ni theyang le an tia isuan an ni chu a ena chu mi hring tan ti rual ani lova pathian tan ero chu ti rual lo ani lo pathian nen engkim ti thei ani sia atia veteran anhena ngai te keinin engkim kal sanin kan zui ta chia ti in a han soi tana isua chuan ti tak mevin ka hril a cheu tu po keima awang le chanchin tha awanga in emo u nau pa te emo farnu te emo nu emo pa emo fa te emo ram te emo kalsan to phot chu tun dam chung la la hian in te u nau pa te farnu te nu te fa te ram te ale za in ti du da na tenen mulo tur tu ma anom lo hun lo lo thleng tura chatua na nun na nen nima sela mitam tak masabera omte chu nu nung bera an lo om anga nu nung berte po masabera an la omang atia tin Jerusalem khua a chho turin konga an oma isua chuan an hma a hruaya an ni chuan mak an ti hle a aron zui tu te chuan an hlawa tin ani chuan som le pahnih te chu a hruai sang le a ngai teu Jerusalem khua a kan chho don hi mihring fapa hi puithiam lal te le khaziak tu te hne na mantirin a om don ani tin an ni chuan thi turin achunga thu an titlu anga gentel te hne na an pe ang tin an ni chuan nuiza siam nan an hmang anga chil an chak anga an vua anga an ti hlumang tin nithum china a tho le ang ti in achunga thil lo thleng tur te chu an hne na a hril ta a tin Zebediah fapa Jacob le Johana chuan ani chu an ron hnaya a hne na zitir tu in hena kan dil tura piang chachu imiti sak kan du e an tia tin ani chuan an hne na in tan enge ti sak che uila in du le atia tin an ni chuan a hne na i ro puina chuan i ding lama pakhat i vei lama pakhat min thut ti rang che an tia isua ero chuan an hne na in dil chu in shalo ani kanau in tur chu in thayem ni ka baptisma chan tur po in chang thayem ni atia tin an ni chuan a hne na theye an tia tin isuan an hne na kanau in tur chu in inanga ka baptisma chan tur po chu in chang ve ang nima sela ka ding lama emo ka vei lama emo a thut tur thu chu keya pek tur ani lova an buat sai sakate tan ani zokang atia tin som te chuan chu an lo hriatin Jacob le Johana chunga chuan an lung ni talo ema isua ero chuan an ni ho chu akova an hne na gentel te chunga rorel tua an ruat te chu an chunga an lal em thina an million te chuan an chunga thu an nei em bok thin ti in hria nima sela nangni zinga zong chutiang ani lowang tu po in zinga million ni tu apiang chu in rongbol tua a omjok tur ani tu po in zinga masaber ni du apiang chu mi zong chi a hlo a ombok tur ani mihring fapa meu po rongbol saka om turin a lokal lova rongbol tur le mitam tak tlan na anun pezok turin a lokal ani si atia tin Jericho khua an lo thlenga tin isua Jericho atang chuan a zirtir ho tele mipui tam tak nen a chua la in kut do mit del timai fapa bartimai chu kong sira alo thua tin Nazareth isua ani ti a hriat vele Isu Davida fapa mi khoi ro ti in a auta a tin mitam takin ngoi turin an hawa nima sela ani chuan Davida fapa mi khoi ro ti in a au zual sava
tin Isua adinga ama chu han ko te u ati a tin mit del chu an kova a hnena chuan Tlamuang takin omla thoro akovache an ti a tin ani chuan apuana paya azuang thova Isua hnena akala tin Isuan ama chu alo bia a i chunga engtia ka ti nge i du ati a tin mit del chuan a hnena Raboni mu thei ka du ati a tin Isuan a hnena kal to ro irin na hi idampui ani e atia ti chuan a hmu thei ta nga la kalkonga chuan Isua azuita a